Zaninah hian Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek che u. Le zaninah hian thu ropui tak Han sawi tur ka nei hran lova, ka thiam lo bawk a. Amaherawhchu mi zawng zawngin kan hriat thiam Pathian khawngaihna thu mawl te leh hnaivai te tein zir ho ila tiin kan thlang a ni. Pathian thu thianghlim ngaithla ila, Rom khuamite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bung 12 chang khat thu hi, Rom bung 12 chang khat. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. Korin thawnhnih bungruk chang khat thu chauh, Korin thawnhnih bungruk chang khat. Tin, Pathian khawngaihna chu sawtpui lova in hmuh lohna turin amah thawhpuiin kan ngen chiam a che u. Amah thawhpuiin tun an zawk awm e. Thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Khawngaih takin kan zaiin lo dingna tawngtai chhungin tawngtai ang u. Lalpa, chungnung ber kan Pathian ropui leh thianghlim, vawiin i ni min pek te lo ral a, i thu a khua lo thim mek lai pawhin Nangmah pawl hona hun tha tak, hun thawl zalen nuam tak, i biak buk nuam tak maiah nei theiin mi hei zat min hip khawm leh ta. I khawngaihna ah lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian i thutak inpawlna hun kan lo thleng mek a. Lalpa nangin thu sawi loh chuan engmah keinin hlawkna tur kan nei lo. Chuvangin Kan mamawh tawk i thutak nungin min chawm la. I thutak kan dawnsawnna dal thei keimahnia chak lohna chi hrang hrang natna te kan neiin nangin min hnehsak la. I thutak dawnsawnna dal thei mut chhuahna leh mut thlukna te pawn lam ngaihtuahna rilru tha lo zawng zawng pawh min hnehsak bawk la. Kan zingah hin Lal Isua Krista chauh rawn chawi mawi ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le. Biakin that zia, mawi zia leh nawm zia te hi ka en ka en a, a sakna a tha khat mah seng ve lo te pulpit ah thu min an sawi tir phal hi ka lawm hle mai a. Tin zaipawl ropui leh ngaihnawm tak mai ten min chawi sang hle bawk a ni. Awle. Khawngaihna tih hi awmzia kan hre hle in ka ring a, a thukin a ril a zau em em bawk a. Mithiamte chuan a tawng bul lamah chuan tiin chhuina ngaihnawm deuh deuh pawn nei, mahse ka thiam ve lo va. Tin, a Hebraiah chuan ti kher lo pawh hian khawngaihna hi chu kan hria tirh u. Mi kan va khawngaih em em te min min khawngaihna hmangaihna nena in an loh dan zawng zawng pawh hi Chanchin tha bu te kan chhiar chuan Chanchin tha Johana ziakah khan hmeichhe sual pakhatin Isua tan hriak rimtui man to tak a thi a. A zirtirte chuan engtizia nge tih an lo sawi buai dan chanchin te ngaihnawm deuh mai a awm a. Tin, Luka ziakah chuan tehkhin thu mawi tak, Beram 90 pakua te kalsan a, a bo pakhat zawn thu kan hmu bawk a ni. Tin, Marka ziakah ve thung chuan hmeithai rethei pakhatin darteng tangka dere pahnih lek thawhlawma a thawh Mahse, thawh tam mi hausa te aia thawh tam zawka puanna a lo awm leh bawk a. Mathaia ziakah chuan grape huana inhlawhfa te an thawh hun chhung inang lo lutuk, an hlawh inang vek si chanchin te kha kan hmu bawk a ni. Heng chang hrang hrang te hian an thawnthu makna phenah hian Entir an tum chu Pathian khawngaihna hi zu ni daih a mawle. Han zir han zir ila maw? Khawngaihna awmzia hi a thuk em em mai hi hi lantir an lo tum vek mai a ni. Thawh tlem ber hi engvangin nge thawh tam ber a nih theih? Thawh hun in ang lo lutuk, inchen lo lutuk si, hlawh inzat theuh thuhmun si kha a fair chiah em? Helai grape huana inhlawhfa thawnthu atang hian Lal Isua economics policy danglam zia a lang awm e. Economics ah Lal Isua hi a fail der em ni? Ni lo ve. Khawngaihna awmzia zawk a ni tlat mai. Chu Pathian khawngaihna chu daily anga daily hlawhfa anga chhut chhuah chi a ni lo va, a hmasa ber leh a hnuhnung ber tih lam emaw chhiar kawp anga teh chhuah, chawh chhuah chi pawh hi lo ni reng reng lo mai nia. Khawngaihna chu maw a phu miah lo te hnena thil thlawn pek a ni a, a dawngtuin a phuna lam ni lovin a petuin a khawngaihna A khawngaih em na lam zawk a kha. Chumi avanga malsawmna leh duhsakna a pek thin a chu ni a. Mihring lamah hei hi kan hriat fuh tawk lo thin avangin tuten emaw an lo dawn nasat deuhin thik tawk te pawh kan lo awm fo thin a ni. Inthik chu a ni reng reng lo va ni. Dik tak chuan tumah hian a tira Pathian standard kha kan pha tawh lo vek a. Chuvangin felna leh fer taka kan awm dan ang zela rel saka teh ni ta ila khawvelah hian tu mahin vanram pawh khi kan phu hlawl lo. Mahse kan Pathian hi hlawh ni lova phu lote hnena khawngaihna hlan thin Pathian a nih avangin Tling lo chung chungin misual ber leh tlawmkai lo ber te pawh a rawngbawltu te min hmang duh a, min ko ve mai zawk hi a lo ni a. Khawngaihna formula ah chuan maw misual dum ber pawh hi vur angin kan lo var thei zawk a ni. Chu khawngaihna chu kan chhiar thiam hi pawimawh tak meuh meuh a. Vawiinah hian chawhnu lama rawngbawltute nena inkaihhnawih programme pawimawh tak kan nei avangin chumi kaihhnawihah chuan hei kan thlang duh a ni. Khawngaihna kan chhiar thiam hi van pawimawh em? Rawngbung 12 chang bul lam hi chang lar tak a nia. En lova kan sawi theih deuh vek, kan sawi tawh thin kan ngaihthlak fo tawh pawh a ni. Pathian thuin in rawngbawlna awm reng a ni tia min hrilh chutah hian a chiang khawp mai a. Inthawina nung thianghlim leh Pathian lawm tlak atana kan taksa inhlan hi in rawngbawlna awm reng in tih tur dik tak tia min hrilh chu a ni. Chu chu engvang nge? A khawngaihna avang hian a ti alawm. A thuma hruai te kha kan kal pel thin a, enge inthawina nung, enge thianghlim, enge lawmtlak tih lamah khan kan kal vak thin. A tha tho. Mahse chung zawng zawnga chu Paula hian khawngaihna avang hian tia thuma hruai a rawn hawn a kha kan ngaihtuah zui ngai chu a ni. Paula hian Pathian khawngaihna thu hi chai nasa khawp mai a, a thu a lehkha thawn lamah pawh hian Rom lehkha thawnah pawhin nasa takin a chai chho va, hetah bunga bungruk chhovah pawh hian khawngaihna avanga kan dawn te, kan chan ropui zia te, bung 12 an kai chiah a, khang a khawngaihna in dawn tawh zawng zawng avang khan Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlakna turin a khawngaihtu chu Pathian hnenah hian inhlan ta che u, in taksa hi inhlan tur a ni. Chu chu khawngaihtu laka in mawhphurhna leh in rawngbawlna tur liau liau a ni tih khan a rawn hrilhfiah mai a ni. Chu lai te chu keini pawh khawngaihna dawngtu ten min khawngaihtu laka kan tih tur laia hi a pawimawh lai chu a ni. Engkim mai hi Pathian lam atanga kan tih kan thlir chuan lawmna tur hi a lo ni vek mai. Maw mithiam ten in terms of God an tih ang deuh kha a nih chu. Pathian lam atanga kan thlir thiam hi a van pawimawh teh lul em. Pathian khawngaihna hi a center a kan hman chuan a radius kha chu eng chen pawh ni sela a dik tlat zel nia mawle. Tizawng hian dam chhung ni chhiar thiam hi in tum hram hram teh ang. Rawngbawltu kha zat 300 chuang fe kan awm a. Khawi atangin nge rawng kan bawl? Khawngaihna leh rawngbâwl hna hi kan suihzawm thiam em? Kum thar atan rawngbawltu kan inruat fel a, A hlanna leh inhlanna te pawh kan han nei zo ta. Rawngbawlna kawngah eng nge pawimawh? Inpekna te, thahnem ngaihna te, tih tak zetna te, inngaihtlawmna te, lawm chunga rawngbawlna te kan tih khang kha tam mai. Chung zawng zawng khaikhawmna a chabi chu khawngaihna hi zu ni tlat a. Kan ngaihtuah thiam em? A khaikhawmtu a chahbi chu khawngaihna hriatchianna hi ni tlat mai a ni. Pathian khawngaihna dawngtuin a khawngaihtu khawngaihna chu a hriatchian a, lawm taka dawnsawn phawt chuan a khawngaihtu hnenah hianin a inhlan lo thei lo zawk a ni. Chutiang taka khawngaihna dawngtuin khawngaihtu khawngaihna hriatchian a khawngaihtu hnena a inhlanna chu a lawm. Inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak chu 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 kan nun kal zel atan hian a pawimawh em em mai a ni. Chu khawngaihna chu sawifiah turin Paula pawh hian ama nun atang khan a tehchhuak thin. Hmanah sawichhetu leh tiduhdahtu leh sawisatu ni mah ila, tunah rinawma mi ngaia rawngbawltu mi ruat tak avang hian tiin ama nuna khawngaihna kha Paula hian a rawn sawi, a nun atang khan a teh chhuak zel a hluin ropui hi a ti thin. Chuvangin mahni nun atang zel hian teh chhuah tum ta ila. Chutiang taka a khawngaihna kan nuna kan hriat chian a khawngaihtu hnena inhlan zela chu kan rawngbawlna ki pawimawh tak zel kha a lo ni. Ka aia sawi tur ngah tak tak nei in ni in ka ring hlawm a. Chuti chung chung chuan keimah nuna a chian dan chin chu pawl ang deuh hianin han tarlang ve ta lawk ila. Hei ka rin phak loh lutuk mai a, Executive Secretary thlan kan nih khan inthiam lo leh awm lo mahni insit tak chungin kum 2022 January ni rukah office kan han zawm ve a. A tuk tuk leh January ni riatah chuan Pastor induction nei tura zin chhuah nghal a ngai a, Serchhip bial lam panin Synod puipa nihna ka zin chhuah hmasa berah chuan ka chhuak ta a, tichuan Mission veng atangin helamah chhim lamah kan kal a, Ngaizel petrol pump vel kan han tlan pel phei chu keimah hi ka danglam tlat mai a, ka insawi thiam vak lo ka awm dan kha. Mahse nge ni, ni dangah kan tlan pel ngun lutuk khatiang khan ka awm ngai si lo va, danglamna kha ka nei a, kan ngaihtuah let a, min rawn vit zuk tu chu. Hei thangthar deuh chuan kan hre pha lovang a, khuanvar tui pawl hnu piang ho hi chuan maw? Mahse rual u zawk te chuan Ngaizel petrol pump vel chu hmanah kuari lunglakna a nih thin kha kan hria in ka ring. Rawra chhuaka inhlawh fakna thin hmunah khan Synod puipa nihna Synod motor chhunga ka chuang mai kha mak hi ka inti em em mai ka inngaihtuah let nasa a ni. Chutianga ka inngaihtuah reng lai chuan kar lovah mual lungthu kan thleng phei a. Mual lungthu kan tlan pel tawh a, a daiah sawn ngawi teh ngawi teh ka tia, kan driver hnenah khan helamah hian kal teh ang ka tia. Khum tung lama chhuak turin rawn te zel kawngah khan kan kawi thla ta a ni. Tichuan Hmana sikul kalna tur uniform leh lehkhabu man te, admission fee te tuaka mi bawng kaia ka inhlawhfakna kawng ram palai lenga zan hnih ngawt mai kan riahna lamtluangah chuan Synod puipa nihnain Synod motor AC chhungah khan chuangin sulhnu ka chhui kha ni ta ringawt mai a, kum thar tir a nia January ni riat chu. Hripui leng karah khan mi vei vak hmuh tur pawh awm lovin reh raih mai a, a thlasik ni eng mawi tak hnuaiah chuan kawng sir tuaka thing hnah nem leh sirva chung leng sava hram mawi tak tak te ka tan chuan Pathian khawngaihna min hriat chhuah tir tur reminder tha tak vek mai khan nia a lawm avangin ka biangah hian mittui hi a luang ngaih ngaih reng a. Serchhip kan han thleng a tlai lamah thim dawnah chuan Kawnpui biakinn thlang kawngpui dung velah khan ka zuk vei thuak thuak a, ka mitthla hian lang a awm a ni. Hmanah kan bawng mi bawng kai mah ni ila, bawng lei duh ten bazar kawnah min lo dawr a min ti ding a, kan indawr lai vel khan bawng kal hmasa khan lo awm a. Chung bawng kal hmasa te chu mi dawrah te an lo han dak a, mi dawr kawtah te an lo e a. Kan han chho leh chu dawr kai te an lo thinrim em em e, thinrim eng phiarin khawchhak pawi ho tiin min lo an khum bawrh bawrh lai te. Mi kawtthler zau laiah an rawn pung khawm a, an bawng ek, kan bawng ek min han thiar fai tir lai zak em em a ka awm lai te kan ngaihtuah let a. Chumi lai hmun khang lai hun kha kan ngaihtuah let vang vang a, chutih lai chuan kan hawi chho a chhak lawk sir chhip ser chhip kawnpui biakin lian tak maiah a tukah pastor dah nghet tu tur kan ni mai te kha Lalpa a va mak em a va mak em ka ti mawlh mawlh mai ni. Office ah kan han thu ve tan a, Executive Secretary room ah A chair vir theiah te kan thu ve a, awm lo hi ka intia inthiam lo tak chungin pion kohna tur bel hmeh te ka inthlahrung tlat mai a ni. File kha lo kal ve a, then chu sign ringawt, then chu thurawn pek ngai, thutlukna siam ngai, check te tikhan lo lut a, tia ngur mai a. Tawpa pion pakhat a lo lut a, ka pu, bel awmna i hre lo em ni? a rawn ti a. A hriat chu ka hria, ka melh ka melh a, ka hmet ngam lo ni ber mai. I sign zawh piangin bel i hmet anga kan lo kan rawn la zel dawn alawm. Sawi kawngka pawn lamah sawn kan intlar thup tawh nia, file nghak hian a ti a. Aw chutiang te chuan Mahni inthiam lo reng reng khan ka awm a. Amaherawhchu chu vawiin thleng mai hian file a ka hming sign na tur te, check pawisa tam tak keng sign tur te rawn kal zut zut reng mai. File tin mai, check tin mai hian Pathian khawngaihna hi min remind vek. Khawngaihna avanga khatiang dinhmuna khatiang ti tura thu ka ni tih hriatna hian Min hneh em em reng a, service board kan han thu a, Synod hnuaia thawk tur hna chi hrang hrang la tu ah te kan tang ve tlat mai te kha mak khi ka inti. Unaute u, zanin a inhma ding a thusawi hi maw? Hmanah chuan khawsak harsat vanga lehkha zir zawm thei lo tura inngai a, biakin chakidar hna dil a interview a tling lo tawh ka ni a. Tunah chuan hna pawimawh tak tak thawktu tur la tu zingah kan thu ve tlat mai te hi keimah Pathian khawngaihna hi a lang fiin ka thutpui te ka member pui te hriat loh hian Pathian lah hian ka lawm veng veng mai a ni. Tunah phei chuan kan hriat angin hei Senior Executive Secretary te min han ti ta zel a, Service Board changtu berah te kan awm zui a, Pastoral Ministry pumpui leh Synod Administration lama mawhphurtu berah te kan awm ta zel mai te hi a va mak em. Kan ngaihhlut em em Synod bangla pui, kan Zosap te kut chhuak, Zosap te luah thin, Pu Mena te Pu Lloyd-a te lo awm thinna Pu Lloyd-a bangla an tih thinah te khan chhungkaw in khan cheng ve tlat mai hi a nia. A mak lutuk a ni. Hmana ka dinhmun dawrawm leh tlawm tak ruam atanga vawiina Lalpan min hunna tlang sang tak inkar ruam thuk em em mai hi khawngaihna hlir a hnawh khain a awm nia mawle. A khami hma lam che hi kan pastor te pawh hi hrechiangtu an ni. Sum leh pai sponsor tu, support tu nei miah lova rinna a ke pen a, Bangalore a ka chhuk thlak ve ngawt dan leh chung lamin hmelhriat loh te kal tlanga min rawn sponsor dan te hi sawi tur hi ka ngah khawp mai a, chu lam chu kan sawi kai tawh lo vang a, Pathianin a min buatsaihna leh khawngaihna ka dawn te ka sawi chhan chu hei hi a ni. Khawngaihna kan dawn kha sawi tur tam tak nangni pawhin in nei ang, lawmna tur kan la ngah ang. Mahse chu khawngaihna avanga lawmna chuan a tawp tur a ni lo. Khawngaihna dawngtute hian khawngaihtu lakah hian tih tur mawhphurhna hi kan nei a. Chu chu khawngaihna in dawnte hi insawtpui ngei ngeina turin a rawngbawh a thawhpuite hian kan ngen che u a ni, Paul an tih ang khan sawtpui lova in hmuh lohna turin a tih duh a kha maw, insawtpui ngei ngei theihna turin tih. Pathian khawngaihna kan dawnte kha han chhiar ila, han chhui ila. Amah rinna leh amah hnaihna kawngah kan sawtpui em tih lai zawk kha a ni. Mahni tana pum bila lawm em em a lawm thusawi ringawt kha tawk lo. Khawngaihtu tan hian enge kan tih theih? Kei pawh ka inngaihtuah a, heti khawp a dam chhung ni ka theih angin ka inchhiar a, khawngaihna hi ka chhiar chhuak hlawl hlawl vek mai a ni. Chuvangin Lalpan min hman duh phawt chuan ka tih theih tawkah chuan tiin theih tawp chuai ka tum ringawt mai a, ka inhlan ve tawp mai a ni. Kan hna hi office hour hianin a daih lo hrim hrim a, chuvangin zing chhun zan hian kan thawk ringawt mai a ni. Hei naktuk zing dar ruk leh chanve pawh hian khutah Sairang sihhmuiah khuan kan vei thauh thauh a ngai tawh a nia. Chutiang chuan mahni kan siaha kal phei kha chu aw, kan moderator phei kha chu Vairengte bul phai nuam bialah Kohhran hmeichhe khawmpuia hmanga a tukah chuan siaha a thlen a ngai a. Tiang khan Zoram hmar tawp atanga chhim tawpah te Synod puipa te hi min tawngtai pui thin a, in theih ang anga min tawngtai pui zel pawh kan mamawh hle a ni. Umm le. A ni leh khawi atangin nge rawng kan bawl, khawiah nge zung kan kaih tih lai te hi kan tunlai khawvel boruak enin kan rawngbâwl hna hi a hau tak tial tial dawn a ni. Pathian ngaihsak lohna tui lianin min chim mek zel a, khawvelna, secularization, kan tih thlipui te hian min chhem na sawt em em mai bawk a, kohhran dona leh selna a nasa tial tial mai bawk a ni. Kan hria a, social media phei chuan kan kohhran mi leh mi lo te pawhin kan kohhran leh kan rawngbawltute tih hmingchhiat theihna tur chi hrang hrang hian tawngkam lei kuai tak tak thudik tluantling si lova min beihna inhmu fovin ka ring. Nangni pawhin lehlam thuin hriat loh chuan lo zawm tawk te pawhin nei anga kan airfield pastor pawhin lo dem viau mai thei a ni. A tak tak hi hria ula chamaw a ni miah dawn lo a ni. Chuvangin heng puar pawlengah hian Kohhran mite i fimkhur ang u. Journalism lama training nei miah loh ten journalism lama media min thunun mek emaw tih tur khawp hian a awm ta leh nghal a. Kohhran hote kan fimkhur pawimawh em em a, hengah hian khatianga kohhran selna te rawngbawltute leh kan thawhlawm kalphung te pawh Silna nasa tak karah hian Kohhran tana malsawmna nasa zawk ni turin Pathian hmangaihna, leinatna leh khawngaihna luankhawmna hmun Kalvari tlang Kraws a zung kaih tlat chungin Kohhran hi i chawm ang u. Chu Kraws a tang chuan mahni lam finna leh thiamna leh theihna lang hauh lovin Kraws hmanga chhuanna rawngbawlna hmunah khawngaihna langsar thina Lalpa mite an dam thin a ni. Kraws atang tih lai hi a pawimawh em em. Tum khat chu sawmkua pakua ni tain ka hria May thla ah pawh khua la kheng a nih kha lum em em mai a. Mamit atanga bial fang turin Teirei dunga chilui khua kan pan a. Motor thlen chu sawi loh, khaw thenkhat chu a tha lah sakawr a lut tawk a ni an tia. Chu pawh chu a la ni lo. Kawrkam lung khawk rawk leh thing zung karah te kal ngai a nih avangin thalah pawh sakawr tak ngial pawh a luh theih lohna kilometre 20 vel ke kal ngai, mal innawt chunga kal ngai a nia. Khua lum hle mai a kal kawng tihlim nuamtu mau hmun te kha lo kang kawlh thut mai si a. Tuikuk khua kal tur kan nih avangin eng eng emaw inken tam te kha a ngai a, in ar hih te a ngai a, kan rock sai te kha a vaihlo tui lo bek tia tawp mai hi kan in ah thlak te kha a ngai thin a. Tichuan chhuk zawnga ka let ti lo hianin ka chau em em mai, chawlh hi ka chak a, chawlhna tur daihlim a awm si lo. Nakinah chuan kan ral leh lama bil thing buk tha deuh mai mau hmun kangina a han kan ve phak lo buk hi a awm a, chu chu niin a chhun kha kan kalna tur kawngah khan a daihlim hi a lo awm chiah mai a, kan han thleng chu chawl ang tih leh thut ka rual a, ka rawksai nghenga mut kha. a ka rual hi ni ta ber mai a. Tichuan maimit chhingin ka inngaihtuah a, khutah tuikuk bru in tlem te tlawh tura khawlum kara ka cho em em mai chu aw tia mahni inkhawngaihin rawngbawlpui bial nuam leh hahdam zawka awm te mithla an lo lang deuh zut zut mai a. Chutih lai tak chuan ka mumang tih dawna muhil si lo. Inlarna tih dawn a tih ngam em ni bawk si lo, ka mitthla ni chek ang chu. Ral leh lam tlangah khan hmuh nuam tawk tak mai hian a hmana Kalvari tlanga an khen beh kan Lalpa Isua Krista tuar lai chiang tak mai hian a lo lang ta a, fi em em mai hian aw ka mitthla hian ka hmu thin a va han hmuh nawm tak em. Keimah hriat tawk lek te chuan hla ka se chhuak chu lo niin, Aw ka thlarau chu tlangah chuan chhun zan in va leng fo la, i Lalpa Kraws ler a awm chu nungin i va hmu ang a, Kalvari tlang chanchin a lo hrilh ang che, tiin hmana an khen beh tawh kan Lalpa chu Kraws lerah nung a va hmuh chuan maw Kalvari tlanga tuar chhan hi fiah takin min lo hrilh thin si a. Ka harh zuk mai a, ka zak ta em em mai a ni. Lalpa min ngaidam rawh tih leh thawh ka rual a, ha pawh hre tawh loh chuan chak deuhin hma hruaiin ka kal ta nghal a. Ka rawngbawlpui duh tak teh u, Kalvari tlang Kraws atanga counselling dawn hi a va han hlawk teh lul em. Khawngaihna khat a tuar a, lungngaihthla pha an hrem hmun ata min rawn tlan chhuak leh tu kan Lalpa Isua Krista khawngaihna avanga rawn bawl ve chauh mai kan ni si a. Chu khawngaihna lansarhna hmun Kalvari tlangah chuan chhun zanin i leng thin ang u. Leng hman lo lek kian rawngbawlna leh thil dangah kan lo buai thin em? Kalvari tlanga kan len khat lutuk chuan maw khawvel thil lungkhamna hian min chim buai a, kan rawngbawlna hi nung thei lovin hring lang tlangah hian kan lo chuang thin alawm. Chu hring lang tlangah chuan kan rawngbawlna nung thei lova. Kan ringtu nun hi chimtu a lo tam thin. Chuvangin hringlang tang dah zero zel turin chhun zanin Kalvari tlangah hian kan len hi tul tak meuh meuh a ni. Tunlai Kohhran hote mamawh em em mai chu Kraws atanga Kohhran ho enkawl leh chawmtu rawngbawltu tha hi a ni. Vawiina kan sawi tawh kha. Nangni van engel thianghlim leh Serafim ropui te u, nitin Lalpa rawngbawltu leh duhzawng te thin te u, Kalvari tlang chanchin min hrilh thei lawm ni tih zawhna hi keimah min zawhna ah ngai ila, Kalvari tlang chanchin hrilh tur hre lo rawngbawltu te hi kan lo awm palh ang e. Kan rawngbawlna zawng zawngah hian Kalvari tlanga zung kaiin Kalvari tlang atangin kan thahnem ngaihna luang chhuak sela, chutah chuan luang lut rawh se. Pathian khawngaihna hi a khawngaihna dawngtuin khawngaihna a nih ang taka a dawnsawn thiam chuan khawngaihtu hnenah hian lawm takin a inhlan lo thei lo a ni. Chutiang tak chuan kan mimal nun leh chhungkaw nuna khawngaihna kan dawn te Pathian lam hawiin chhiar thiam a va pawimawh em? Sailo lal thut hmun luangmual tlang per nuam tak maia Aizawl mi hausa te pawhin a awmna tur an rawn inbenbelna hmunah in leh lo tha tak tak mai nei kohhran nuam leh changtlung tak mai kan awm hi kan phu ve rengah kan ngai em? A tur ve rengah kan ngai em? Kan nu leh pa kan pi pu te tanga heng kan rochun kan tu leh fa te tan zel pawh awm tura hi kan thawh hah pawh ni mang lo te kan thawh chhuah te pawh hi Khawngaihna tel lova kan dawn ti ngam kan awm em? Chuvangin heng zawng zawng kan hmuh leh kan hriat kan neih vawiina kan dinhmun kan thlen theihna hi khawngaihna a ni tih kan hriat chian a va pawimawh em? A tur ve rengah taken for granted anga kan ngaih chuan thil na ranah kan ngai mai thei. Mahse a nihna tak kan chhiar thiam erawh chuan Khawngaihna hi a lang hlawl hlawl mai a ni. Chutianga khawngaihna kan chhiar chhuah chuan khawngaihtu hnenah hian. Kan inhlan lo thei lo zawk a. Chu chu inthawina nung leh thianghlim leh a lawm tlak chu a lo ni ta a. Paula'n Pathian khawngaihna indawn chu insawtpui a, intangkaipui ngei theih nan keini amah thawhpuitute hian kan ngen che u ni, a tih kha. Chuvangin a khawngaihna kan dawn te hi chhiar thiam ila, amah hnaih leh zual nan leh a rawngbawlna kawnga sawtpui ngei turin i hmang mawlh ang u.